Paul ku thani li ni ngani ani a kumbul kan tran chewa khovel huwa pa chiat to na rang hriat tur hal nual mai Japan lin hing le thlona kangte Iran bompuak rap thlakte Russia Ukraine la anin bei Warsaw Israel le Hamas hauthi helchet na te US le tangrual ramten vauna hu manga an chanlet mek dante Burma lam la thim zela Manipura buena top lok lo tura le mek buk nen chutiang vel chu kan ni hria tuntu ma hian Israel lam kan hoi le dona Gaza in do na ngor lo deu a che vel buena in mu mek te Iran RIGC commander Putrang pathupe ka an tha tak Soleimani puala hun an man laya bom chak tak puak wanga mi za chuang zet an thi na tele akan kai thei tur ni alang te a chevel thu thar te ngai thlain hun kan hmang haule don ani ole ngai thlak tuinan han lak le sapila Israel le Hamas an in do me ka chumia Israel beitu helpol puitu berni angai Iran a chuan chiat na ra phlak taka thleng me ka ni mi pui nuai tel pun khom na voi hi ngot buma puak te renga mi za chuang an thi zahni don an hiam bok tu ti nge ni ang le Iran commander Putrang bahun laya drone manga an tha tak thlan bula mi pui an pung khoma chuti lai chuan bom pan hi ngota puaka mi za chuang an boral Iran khopui pakhat kermana minin khan he thil thleng wang hian mi za pathum an thia mi za somret pariat chuang an hliam hei hi sipai commander tha khasam Soleimani puala hun man lai ania hei hi official te chuan firfiak te beina ni inan soi Iran State Television chuan Soleimani US airstrike awanga athi kumli na puala ama za na le choi moina hun manani lain he bom hi apuaka Israel le Gaza a Hamas in dawlaya thleng ani na hian ngai vena hlo zual pha ani bompuak masazok hi Soleimani thlana tanga fit sang ni zathum ametar zong chuan metar za sari vela hla ania apani na chu pilgrims ten an tlo thin na Soleimani thlana tanga mel Soleimani thlana tanga kilometer khat vel hla ani Soleimani kha kumli kalta khan Baghdad International Airport a President Donald Trump thupe kangin US drone airstrike manga tha alo ni to ani Iran State Television channel dang IRINN chuan Soleimani thlan bula puak masazok chu Patriot 405 car chunga suitcase chunga bom da ani thu soya remote atanga ti pu ani ina soi Iran Interior Minister Ahmed Vahidi chuan bompuak masazok chu darthum tlai darthuma thlenga Iran State News Channel IRIB ina akom na he thu hi puanga Vahidi chuan bompuak voi ni na thina thlen tamjok na hi minute som ni nuwa thleng de soya helai huna helai hun tlo tu dang te chu hiam tur te pui turin an ron tlan khomani ati Iran State Media a video post a chuan bompuak nu hian ni pui tam tak chu he hmuna hian an tlan khom tia soi footage sa hian thisen chuak ruanga tanga thisen chuak te thisen bonei nuai te chu ti lana nia he thil thlen na hmuna tangar hiam an phur chhuwa te halang boka ni pui tam tak pal tlangin ambulance ten hun dang an pan lai lang bok Paul engma in bompuaka hian mo an phur thu an la soi lova chuti rualin Iran President Ibrahim Raisi chuan Israel chu he thil tia hian he thil thlenga hian amo phur tu ani he poi khoina hian mo phur tu a Israel chu apua chanlet na lian tak an pe ngei don ani ati Zionist sarkar hi ka warning ani he thil sual le in thil sual ti te hi thung ru na lian tham tak kan pek lo che uring su ring hel su ti in Raisi chuan State Television a soya Iran sarkar ho tunu ber Raisi chuan Israel frem na chu poi an ti hle dona ana hle dona ni ti in gau khan na lian taka chak chuak ani
Iran in chiat na rap thlak an tok Israel an mo pua in do na hring chuak tu ani donem Israel sipai te chuan CNN hena he thil chung changa hian comment an nei lo thu an soya analyst le US official pakhat chuan he bompuak hian firfiak te chet na ai he bompuak hi firfiak te chet na ni in a langa firfiak te beina ang mai ani tunhma a ISIS chet na ang kha hetiang hi khang hun lai khan kan hmu to ani tin kan hriat dan chuan chu tiang chia chu tun din hmuna po hian a thleng ani tin US official pakhat chuan a comment boka US State Department hupuang tu Matt Miller chuan press briefing a US chuan bompuak chung changa hian thu chiang tak independent information engma anei lo tia soi US State Department chuan Israel an enroll ni arin na chan tur a Israel hian enroll na chan tur an nei lo chu tianga rin na chan tur om lo ati Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chuan X Twitter tia hriat thina Iran chuan chan na tak anei don ti vau khan na a chhak chuaka bompuak hnung lama omte biak na heti hian a ziaka Soleimani ti hlum tur le chumi konga sipai fin tak tak te chuan an sual na le an thil sual ti manan tel don khop an tor thei ba kana ani don ani ti an hratur ani ti in a ziak Iran chuan bompuak wang hian voin ninga ni hiram puma nungai na ni an puanga Rasi hian Turkiya azim na tur program po a thul pha bok tunma chuan IRGC General Soleimani kha Iran mi chakber pol ania Revolutionary Guard Corps Quds Force ho tu ania hei hi Iran rampona na thona enkol tu Iran rampona an chet na enkol tu elite unit ani US chuan ramdang firfiak polanga heng Quds Force te hi apuang Pentagon chuan Soleimani le asipai te chu American le atho pui service member zatam tak thina le mi sang engemaw zat hliam na amo phurtu ni in a lo pu to a Iran Shadow Commander ti a hriat Soleimani kumsang khan zakwa somkwa pariat atanga Quds Force kai hruai to tu chu Iraq le Syria a Iran sipai be pui thlak na arwa man na siam tu ani ti in US chuan an lo pu to boka US le Israel tana a hnok sak ema wang khan Trump a hun lai khan drone mangin an beita ani kha Soleimani hun laia Lieutenant lo ni to le Quds Force hruai tu atana Soleimani thlak tu General Ismail Khani chuan thil ti sual tu te chu beidong taken anom don ti soin Islamic Republic chuan Zionist sarkar ti do dan tur chu tiang ruwa man na chu a thlak dang lam don lo ti in vau khan na tak mangana bei bokani bompuak hi October ni sari a firfiak pol in Israel an be wanga Israel in Gaza a Hamas laka thlathum chung in do na kalpui mek lai le he biala boina sang sang al chua mek lai ani heti lai hian Gaza in do na awang hian ni si ni sang thum chuang an thi to ni in enclave a Hamas in enkol Ministry of Health chuan a soya Israel le Gaza rampona he Gaza in do na hian buaina hring chuaka Hamas pui tu helpol an pong pora Mase US in langsar taka Israel an puya wangin heng helpol hian lian takin Israel an luchil ngam lo ni in a hriat bok chung zinga akai kuang ber chu Iran ania Israel hian Iranin apui thin helpol hun ma Gaza in do lai po hian a bei renga Hezbollah le Syria helpol te an hun ma le Iran atanga ral thuam an lak luna an ral thuam stock na le infrastructure te chu Israel hian an bom chiat sak mia mai thin Syria a hian helpol ten an man airport chu Gaza in do lai hian Israel chuan voi duai lo a bei to a mani lokpo khan Iran IRGC officer pakhat chu Israel be na awangin Syria alo thi to a Iran tan chuan kha chan na se takania an thin rim le ya Israel chunga phubala kan ti amani kha tunkar bulam khan Lebanon a Israel drone te chuan be puyan thak boka precision strike mangin Hamas deputy leader Hamas ho tu berdot tu chuan phil mia mai Amarual hian Hezbollah officer then khat le Hamas ho tu then khat an thi tel boka
kha po kha Israel mel malam tan chuan chan na sa takani chu tianga thila kal mek laya Iran ami za chuang thina bombuak wanga thina thleng le hian ngai ti thalo hlea ati tu ma an lein puang lo Iran in he thil ti tu anga an Iran in he thil ti du tu anga an ngai an ril ruwa lo om ma saber chu Israel le US an nia chu wangin tu na po hian Israel la ka chan let na na thai ang ber Israel an in chhir ram na tur an kalpui tur thu an puang chuak ma la Israel hian he thil thleng hi kan ti ani ati in puang lo ma se Iran hian Israel thil tia ba ka ngai lo ti na ni tun haya Israel le Iran in kara mai al sataka oma in huat na mai chu mai pui al la ya hriak the ang mai na kang al hluai ani mai sei to angin kar ma sa khan Iran le a tho pui proxy selai keng engemaw zat chuan Israel chu Syria rama Iran commander senior thattua apua phubalak atiam to boka Israel chuan he thil chungchanga hian engma an soilo Soleimani thi cham phapuala thu a soina Hezbollah hruai tu Hassan Nasrallah chuan Beiruta Hamas official te thina chumi ti tu laka chuan hremna na tak kan lek don ani hrem lavin an chuak don lo ati Israel chuan Tehran chu Hamas te sumpe le ral thuam pe a apua Israel Defense Minister Yoav Gallant chuan thlamasa khan an ram chu multi-area uara om tia lo soito arena pasari atangin beiron an to thuwa soya chung zinga chuan Iran po atel heng beiron na kilruka hian kan chang let to ani kan chemek bokani ati Iran chiat tok chungchanga hian Iran thlop tu Russia an ron tong chuaka President Putin chuan bompua hnuwa Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei le President Ebrahim Raisi te hmena lekha athona firfiak te chu adem thu soyin heti lai hian International Criminal Court ten man tura thupek an siam sak Putin hi Ukraine indona hian Kiev le international body te chuan firfiak chet na thil tam tak tia Putin hi an pu lai lo ni ve bok European Union te le United Nations ho tu Antonio Guterres te poin bompuak hi an dem thu an soya poi khoi tu te an dem thu le hremna pek nge an phut thu an soi heti lai hian Israel indona kai hne helpol Hamas pui tu an pong porzela Israel rampona Red Sea longkal te an ti buain an kap thula US hun ma voi som te lan beito hei wang hian US chuan Middle East a an sipai an om hle tir lo thlamma sa khan US sipai te hian Iraq a Iran thlop katai Hezbollah le affiliated group te chu thlona hmangin beipui thlak hmangin an nuai to bokani tin kar ma sa khan US helicopter te chuan Iran thlop hau thi hel long pathum chu Red Sea an bei to boka heng hel long pathum te hi US sian an kapil a chhunga chuang te chu an thi vek ni an puang bok he thil thleng hi ni kum tir lama buaina a chhuah hnuwa US in helpol member an tha voi khatna ni White House chuan buaina zau zok siam an tum lo tia soya hauthi te hian Israel in Hamas abayawanga phubalak na atan Red Sea sumdong long te zo voi engemaw zat an bei towa khovel tui pui poimo ber pakhat sumdon na an ti buai zel heti lai hian UN Security Council member te chuan Iran thlop hauthi te chu long lian beina ti top turin an hril UN Security Council member te chuan Iran thlop Yemena hauthi te chu tui puisan le Gulf of Aden na long choina hmuna an bei pui thlak na chu ti top turin an nge na hei hian rambial muan na ati chia a khovel tui pui zalian taka paltlang theina Global Freedom of Navigation le chisema mo thiar vel na food supply te ati buai ni in an soi kumsang hi som hi Palia Council formal meeting masabera thu soin member te chuan hauthi te chu Japan na encall Israel company ne na inzom bungro phurlong Galaxy leader le athok tu te chhuwa turin an phuta November ni som pakwa khan he pol hian he long le longa hnu thok te hian mana voin thleng hian an la chhuwa lovani United States chuan thil om dan hi inflection point a thleng to ni in an ngai rin chena pel to
atop khok athleng to ni in United Nations sa USI o Chris Lu chuan a soi hetiang beina hian tuipi ven hinna International Shipping le Commerce a hmong lian taka nei meka Yemen rama mi hring ta din hun che tak chu din hun che zo ka hruai lut meka ni ti in Chris Lu chuan a soi Security Council hian he thil hauthi ta chet na hi chhun zom zel turin a phal tur ani lova hemi chungchanga hian malak a hman hmo thlak zia le apoi mo zia kan hra thiam tur ani hauthi te hlo omna tibo tur le khovel himna le remna International Peace and Security vong reng turin malaka ngai ani ti in United Nations sa Japan Ambassador Kuziu ki chuan a soi Yamena Iran thlop hauthi te chuan a hma in Israel lampan tur container longchu an target ni in an lo soi to boka hei hi US Central Command CENTCOM ina Red Sea chimlama anti-ship ballistic missile pahnia an ka hnuwa ani hauthi te hian tun hnai kar engemaw chung khan sumdong long te chu voi som ni chuang zetan bei to a Malta flag in tarna bungro phur long po Israel lampan tura ngai nan lo bei to bok long hi apil lo Red Sea abap almandet chimlam chok poina hauthi te beina hian khovel sumdon na za asom pahnih vel phur tu long kal vela ti buai mek ani he pui khoina thleng te chan let na atan hian US chuan Red Sea long lian ven hinna tur Multinational Naval Task Force adin to a ram engemaw zatin an long te patrol turin helai tuipuya hian an da to bok ani Hezbollah le Israel hian Gaza indona darzel dulo na an lan tiran ni Lebanon a Hezbollah le Israel sipai te chuan thu chua siamin Beirut a Palestinian Hamas deputy leader drone manga ka ani hnuwa hemi te pahnih hian Gaza Strip pon lama indona hlo om darzel lo an du thuan soi ni in Reuters chuan a puang nimin khan Beirut a thua soina Hezbollah hruai tu Hassan Nasrallah chuan Nilani Khan Hamas deputy Saleh al-Rori tha ani hnuwa Iran thlop Said militia chak tak tak te chu an ngoi bo theidon lo ti lo soi to a Nasrallah chuan Israel in Lebanon a indona hi akalpui zel la thlang ani chuan kalpui zel la thlang ani chuan a sipai te chuan a top thlengin an beidon ti soya mase Iran in a thlop Hezbollah tonrual pui pol Hamas thlop na atan Israel la ka hmala turin thu chiang tak ero soi lova Gaza hian indona alakal zela Gaza hi boruak le leilam ground le aerial bomb mangin la bai reng ani nimin thleng khan Palestinian thizat record chu singni sang ni jathum som pathum an tling to a hei hi Gaza a mi hring mak ta duai ni point pathum zinga za a pakhat vel an tling ni in Gaza Health Ministry chuan an soi Israel sipai thu puang tu ria Admiral Daniel Hagari chuan Hezbollah chan let na om thei tura in buat sainan Israel in enge atiang ti zona changin reporter te hena isoi tak hi ka chang don lova mase Hamas dona hi kan ngai tua bera ni thung ati Hezbollah chungchang hi chiang takin an soi du lo White House thu puang tu John Kirby chuan Nasrallah thu soi chungchang zona changin Hezbollah hi Hamas pui tura local turin ke pahnih hmanga an zuan lu kan la hmunova ati Hamas pui turin tha an tho tak tak lo nia an hriat thu a soi US official dang pakhat a hming tar lan du lo chuan thu thar the dar tu te hril danin Hezbollah emo Israel emo point indona hi an tin zon ber lo ni in a soi official chuan kan hriat thei zong zong atang chuan Hezbollah hi Israel ne na indo tura chet chu an du ti chian na fin fiana om lo ati US Secretary of State Anthony Blinken chu ni ngani hian Middle East lampani na chuaka Israel atlo dona Israel then rampo atlo telang Israel le Gaza buena chungchanga India gremna lam hoya jing tura nia diplomatic consultation nei chun zom don ni in US official senior chuan puang heti la hian an mahuna enge thleng don hriat ani lova Iran IRGC officer Rori tha ani hian thlathum don lai indona Gazaram pona lian zokin boru ka tial thei ti lang ta a Israel in a West Bank Lebanon Israel ramri boina te Hezbollah sipai chet na te Red Sea longkong boina te chu thil in zom vek ni in
a kai hnoi vek ani a in kai hnoi vek ani a a top na chu Iran ani tuna Iran in an mi le sa za chuang an sun le meka Hezbollah le Israel in kara in do na lian zok chuak lo ma se Israel le Iran in kara hian buaina lian zok chuak thei ani tareng mai Gaza in do na achu atang khan Hezbollah hian ni tin deuh thaw Lebanon chimlam ramrikal tlangin Israel a beipuan thlaka nimin khan Israel Lebanon chimlam beipui thlak na tual chhung Hezbollah official le member dang pathum Israel chanlet na awangin an thile to ni in apuang Lebanon ram chhunga hian Hezbollah fighter za somni chuang an thi towa civil somni chuang an thi to boka Israel lama sipai pakwa an thi to bok Nasrallah chuan Israel in Lebanon laka indona fam kimakal puyani chuan Hezbollah indona hian no ceiling no rules kalpuyani ang dan le dun bituk le tiamchin engma lovin kan che miang ati Iran IRGC officer arori alo thi ta ka chuan Israel in Islamist mel malian berber lisan ya tramin ming langsar ber pol chu thai chiat ani ta a Hamas ram dang hruai tu te chu an hlau thong tol he ni an soi hei hian Gaza in ka hai le niman te chhuwa tir na tur in rem na siam bel tum na ti khot lai thei ni in an soi bok heti lai hian Israel sipai te chuan Hamas firfiak te chu aerial le ground beina hmangin an nor chhun zom zela Gaza chimlam khopui khan Yunis le Central Gaza a Al-Bureij refugee camp te chu bei le mek an ni heng refugee camp te hi Hamas ho ten bu khwarman an hmangani Israel in bom atla ka wangin mipui tam na hun tam zok chu rosan an ni pha mek zel boka mihring lam chiat na nasa tak athlen mek bok ni in Reuters chuan a puanga Gaza an mi tam zok chu chen na nei lovin an om to a hun zim zoka an in khung khom mek bok Israel sipai te chuan civil mi te ta na har sat na thlen lo an tun thu an soinona Hamas chu mipui zinga biruwa mipui te kara tangaral da wan pu Israel sipai te chuan October ni som ya ground in Kherson masaber leilam luan luana leilam atanga beipui thlak na an kalpuya tang khan sipai za som sari pasari an chan towa October ni saria Israel laka Hamas helten pura thlak tak an khoinia Israel sipai le security force an tha zathum chuang nen phei chuan Israel hian sipai zanga chuang zetan chan to ani heti lai hian voin hian Middle East lampan in US Secretary of State Antony Blinken chu Israel lamapana Middle East ram than khatatlo bokang US Secretary of State Antony Blinken chu voin ningani hian Middle East lampan in a chuaka Israel indona chu sarkar inbiak na mangati top dan tura zong don ni in an soi ole Israel buena are chhotan dona moti la in Iran chuan chiatan to ka mi zale pathum vel zet bom puaka an thi te renga hliam za somret pariat chuang anom boka he thil ti tu hi an lain puang lo mase Iran chuan Israel thil tia an ngai mi amaya he judaram Zionis hian amana tel don ani chanlet lawin he poi khoin hi kan en liam mai don lo ti in Iran President Raisi te Iran Supreme Leader Ayatollah te IRGC Quds Force Commander te chuan Israel chunga che tan tum thuan puang tarup mai engtiang che in nge Iran hi an che don hria ta ni lova thu thar lian ta ka om le ta mek he thil hi engtiang in nge aron thlen don hriat lo ka ni lova engpo ni se thu thar ber hre turin he channel hi longa chang zel don mia